Vawiin chu Bawihte kum khatna kualin hei chawhlui kan buatsaih a e hei a vum a vum tha khawp mai a hei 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 hian hei hei he pawh a kurin a kur tep a ni hei a thleng pawh hei ngaw rawh aw. Ka eng lo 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 hei vawksa te kha chaw lampang pawh la kual vek hetah Sangsanga Sebastian Lalthansanga a ni a thusawi duh te nem kan lo zawt ang. Dina sawi duh te nem vawiin hi hei he lamah pawh naupang ho in an lo ei ve dawn mek a ni. Hetah hian hei a birthday neitunu nei neitunu leh a nu a nih hi umm. A hei helai mi hian i ei tui dawn em? Hei an kil thlap lam tawh mai a hei ei tui turah chuan kan han ngai a Hei ang tawkin hei kan han buaipui ve a an ei tui ang emaw chu kan hre miah lo a ei tui ei tui turah chuan ngai phawt mai la umm a tha ang e hetah hian bawihte pawh hei a harh ve tawh teh mai ni hei amah hi umm a u te chaw ei lai. A lo va ti buai vel a nih hi hei. Hian. Hei hei duang u siam hei. Hetai hei vawksa hei hi bawng vun bawl a ni a saw sawtah zawng tah chuan hetah hian umm bawngsa alu nena kan kawi a awm bawk a chuan hei hei hi an tam te iskut te zawngtah te hei hian a pi te ho pawn an ei tui dawn khawp mai a ei tui turah ngai ila umm hei an rawn luh belh zel a. Ti zawng kha ni phawt mai teh se.